kan hun tong mek thimna bung som palina letling tu h1 lal diki professor langsa ti pindan chu angai te bokina thim de uruya thuthliang dup nuam taka athua amma do kana chuan badi pakhat hi a in thia asira chuan sonale sandi an thu boka an pathum hian hetiang ang hian hun engemaw chena tangkhan an lo in khom to thina anin mu khom piang chuan sandi chuan thil thar azirin ma po son chakhle ani tuntuma po hian sandi chuan zirlai pakhat azir le dona chu mizir tur chuan an thu khom ani langsa te chuan atiang ken chuan amma ado kan chu a han khong zawa a khon dan mil zelin sandi chuan a thok dan te atidang lam tur ani a khong muanga amuang tial tiala sandi chuan a thok la ka ti muanga a khon muan dan le arin dan angin thok chua hiblu cholshet chu tiang chuan a ti zela langsa tin ti dan tur a soi ang zelin sandi chuan a tia sona chuan ngun takin a lo thlir renga langsa te chuan number a chiar thla zela a chiar muang tel tela ni nga ni li ni thum armul thi na chem len ang maya kang del ni hian sandi chuan a in hria a anuam seng ni hian a hria a pathum pahni pakhat a chiar top rual chuan langsa te chuan tuna kongka hong to ro le atia sandi chu hun pakhat a lut ni hian a in hria a ti chuan huan moi tak le huan nuam em thing chi sang le pangpar moi tak omna hmuna lut ta ni in a in hria a boruak chu anuamin thlefi ma tle hewa zon nei ni om tak hian sandi chu a hoi kwal vel ruaya onel om tak le zaidam mel tak hian langsa ti chuan I muto em alo tia kala zong mek sandi chuan a tia chuta lim mel tak hian o heta hi alo kale analina moi ngei mai atia alampana mei chatlei rol pakhat local chu a en renga a mela tha in asamte chu abuang thang maya puanwar thiang lim sar mai hi asina lim mel takian chibai turina ko chu aron lek chuaka lo chibai chungin sandi chuan a mel chu a en ngoya khowela nulam mel thaber ni hialina ringani min kai shwai turin em ni local sandi chuan atia nula chuan sandi mit taka en chung chuan o ni e kaming chu medali ni ani a atu lang zela kai shwai tur chele zirtir tur che local ka ni e atia lom tak chungin sandi chuan ilanau pan mel hle mai engtika piang le omtran nge ini le atia nula chuan kumzatam kanung to a ma kala son zelani chung thil te chuka zirtir ve don che ani atia sandi chuan ole min zirtir ro ibula local ve ka du atia medeli ni chuan sandi kutchula in phul nuam taka chuan roi pheita a akong te churang ka chakronga luan le vai thiang lim em ania sandi mel chu alim hle a langsa ti le son po chuan a mel lim tak chu an lo thlir renga amai ro chu ramhoi rol hian sandi chu an zui zela a kokia te alu chunga te an chuanga a thin lunga chuan thu an soi reng boka local ro thil tam tak kan zirtir ang che mitam tak kan mel hriat tir bokang che an tia sandi chuan alom om khopang chu atia chuti lai chuan langsa ti le sona chu an lo in nui vei saka chu mini zet chu marsala hnuai thok toma chuan danglama ti kher mai hetiang ang reng hi ala tong ngai lo marsala aron lu chu zo tura puyanga kher mai konge berni si commercial printers atangin chanchin bu alaron thleng lo mi zong in chanchin bu chwa lo chan min zo sup mai ti ang reng vel chu hanril zung hi adu hle a ma se a melom da na han en chianga biak mai chi ni na shelo marsala chuan khonge kermani atia toma chuan marsala mel chawle beidong mel tak chu a hai hau lo lau thong deuh tak hian marsal enge dik lo atia marsala chuan khonge kermani atile ringota jinglam kha chuan alo kala ma se bernice a chwa nu kan a chwa ve ngala alo lang le to lo toma chuan atia marsala chuan a pindan kong khar chu a honga
lekha poimo ada na po do chu apan ding nga la ma se lekha reng reng alo om to lo alo ruak veka toma chuan hladewa tangin alo thlir renga Marcel chuan adokan hnuai bawm pakhat thil poimo da na chu han en le a engma a om chuang lo thinrim takin Marcel chuan chuata chuan a pai thruaya ti sak thei che ka neem in thlasung tak chungin toma chuan alo ti a Marcel chu thutlenga chuan a thut noka a mel chu adul noka asamte chu athur bum mai boka alu chu akota ngatin reiwak lo a thu a han thodeu koka in ngai to amomo tak zet ani na in sia atopa chuan chau takin damdo in vabete tom atia makte zet thian toma chuan damdo in atia o barnisi enge an vazote Marcel chuan atia toma chuan barnisi damdo ina aomomo engwange atia Marcel chuan do theina adei tlem to khermai toma kasoyang chuan va be meite atia toma chuan rang takin han be zungzunga Marcel hnena chuan barnisi chu anak ru a awani ome thil dang chu poi thamnu to ka omlo be kar tangin mi pakhatin akara ron khalphei saka barnisi chu an chhuat tir ngal boka ama ina in khal ho thei ani ome engtizia nge ni reng reng Marcel atia Marcel chuan tuine mo alo soisa ani toma shil hai mel tak chu en chungin atia toma chuan thu chhuwa tur dekha commercial printer sa ka thon veksia ma se tun thleng hian engma an la ron thon le si lo chanchin bu hi kan nei don lo nge engma ka hrethiam to lo atia Marcel chuan beidong zet hian an chulo ati ringota hrethiam lo zet hian toma chuan ngati mo engwange an chhut lawang atia Marcel chu han tho hala alu a thing ringota toma en chung chuan ti tur dangila nei chuan tila I nei lo chuan vo in chu ho ma tamai che kamamo chuan karon ko mai don chania atia ani le ti chungin toma chuan a kor chunga la a chuak nga la phone chu alo ria Marcel chuan rong takin han la hello clearance office ani aron tia o editor Marcel kani atia Marcel eldon sachana kania lalpa avalom ala thilo an thatlo tina Marcia thamlek chuan Marcel chuan atia aw han thiana eldon I tha ati ngala o enge ka an po ka shelo Marcel hei kan zin kan lo ho chi a tu ten emo ka inan lo soi sa chiam mai turu takani kan nu pa in min ti chi a in sheom kan ti khop mai atia Marcel chuan eldon kan vain kan tuar tlang ani ber hi atia eldon sachana chuan isoi omzia chu enge ni Marcel atia Marcel chuan thilom dan chu abula tangina shila achian palhun tak mai te thermala thi thu soi kai ero chu sheoma ti kher mai sachana chu anuka ul tlata tong harsa ati kher mai enge mo chen chu han ngoi wanga chuta harsa ti takhian Marcel kantan kalbo hi athaberin ka sia ron kirle to lo turin mun hlataka kalbo wila athaberin ka sia atia sachan khoya nge ikal chuanang heng ho nen hian in kung kai na voi khati nei to chuan khoya po kalmala anjong muzel thawang che Marcel chuan atia ma se ti theidanga om to si lawani hi du thlan tur dang ka nei to lawani sachan chuan atia eldon ti tak ema chuan thian thatak nom mantilia state attorney general te po inei alom Marcel chuan atia sachana chuan Marcel nom matilia te ang dan lammi hnena chuan finfia na thatak nen lo chuan kalchi ani lo in thian thatna ringot hi chu atok theilo finfia na kamamo a chutiang tel lo chuan engma ati theilo sachana chuan atia Marcel chuan a bom brak ta chu en chungin eldon thilpiak tur chaka nei mai theya sin atia satana chu atho hala engbo ni se keile ka nu pui hi chu kan kalbo mai ange Marcel nang po in kan hnung hiron zui vela atha in karing helai bo ro ki zong a hrisel lo e mai atia Marcel chuan ani le engtin nge ka hmole thayang che atia sachana chuan phone atang chuan ka hril theilawang che
nom matilien ne na ka lo hriat tiranga I lo zot mai don nia eng po ni se itana tangkai chu katum zelang atia Marcel chuan ole keipo heta ka omlawani chuan ko pui hi ka chhuah san ti na ni anga ani lo vek chuan ka thita ti na aniang ka chin chang chu New York Times editor Alim lia hne na ilo ngai ven thin don nia atia sachana chuan Marcel in mole ngei chu itumang o atia Marcel chuan ni e kanin mole theinan kan tong tai thin don nia atia Eldon sachana chuan Marcel tun lai chho hi chuan ka tong tai na sa thin khopasin atia anin mang tha ta a Marcel chuan kong a khar tha a anin lam apan ta a Bernice chuan a khuma muzal chungin thil omdan chu angai to vela anak ro au chu an enkol that em awang chuan a zia om viau to a an tuam na ero chuan chet vela ti har sa dewa chu tianga thil angai to vel lai chuan phone ron ri a mutung chuan han la a hello kavina kania Bernice ka thilo chaw ani bere ka hlau tak zet ani aron tia Bernice chuan Kevin tuna khongei om atia Kevin chuan ina ka om ka in hi mi tu ten emo an lo chinglet vek maya abwai ne khop mai atia Bernice chuan Kevin itong film khurro kan phone an ngai thachin ka ti kha atia Kevin chuan karon sil du te chu ke sepa meinu Susani Khan thil tangkai tak tak anei thumin ron sila a chu bak soi to su Kevin kanin mu huna isoi don nia khoya nge kanin mu thayang Bernice chuan atia kanin mu ti an selawangi ti na emni lau thong mel takyan Kevin chuan atia Bernice chuan an shemai thei ma se kan tong tal an selawang chu Baker marlam hlawak lawa bi cha khan in huang miang Kevin dar saria ti ila irem changa ngem atia Kevin chuan ole kalau omang atia Bernice chuan Clarion office biak atuma ma se tu manan chang lo Marcel biak tumin an in lama han phone le a Marcel te na chuan an phone chu ari char chara ma se Marcel le ke ti chuan lak reng an tum lo an thlir top thaka ke ti chuan Marcel phone khan thil thalo bak aron soi hau lawang ti ro a han tingota Marcel chuan an thil lo soi dun mek lam chu soi zamin aron betu che chuan engtika nge aron biak che atia ke ti chuan tukin khan atia tunge ani a in soi lawamo Marcel chuan atia ke ti chuan thoka han la hala tu po ani theye ma se nang le ke ya chan chin chu a hre hle ani sandi thlangin athu soi chu han oi lo ngot tur engma a om lo atia thinrim fe hian Marcel chuan ma se dot ba ka soi si lawalom Kate minti boy dan ringo tan zong ti hi hrathiam vete ka chanchin bu minti top sakan tuma ka in le lo minti chiat sakan tum boka tuna kanu pui ne na kan in kar ti chiat an tum le ta ani hi ka thu soi hi oi ro Bernice ne na kan in kara hian engma om lo ka ti tak mewani apa rual lai kani ti po isharangani lom ni atia Marcel ithu soi ka oi lo ngai hleinem nang hi lo mai che hi ka du hleinem ler takha ko samai mai mi in lo ti po ka sia nang po in min mangai ve thina ni lom ni ke ti chuan atia Marcel chuan ke ti ko chuwan sakpa in meichia zong zong zinga ka du berini lom atia ke ti chuan Marcel New York atanga Aston kan pandon khan Aston a chuang kan ha dam deuh to ang chu ti kan be sei kha ania nang po in I hun tam zo khi in pui fanau te bula I mang ve thei to anga chung kwa po kan hlim tlang le zualang chu ti in kan thlir thin kha ania ma se thil hi a in letling zo ta vek ani hi tuna kan thil ton mek hi atop thua yang chu ti in ka tuar sham shama angai reng kan ni si ani hi ti in a mit tu ya luang zoi zoya atum ru ema a soi zom zela ka thik thu hi ka ti chalu to kem ni ang ti in ka in zo thina ma se chu chu ni in ka shelo meichia a chuan pasal te hrethiam le do thei pol tak ni in ka in hre ve thina tuna ero chuan ngai zong dang min nei san ta ani si chuan engtin nge ka omzel don po ka hre to lo atia Marcel chuan ke ti ru chu a hrethiama
ma se til zia dik tak chu silfia ngai na tak po a hra thiam lo keit ka thil boi pui thok zia le ril zia hi e hra thiam tak si lawa o tong kam mai chuan ka soi thiam lawa ni eng po ni se ka mangai tak zet che a itan karin zia lang ti helo hre phot mai te ati tangota keiti chuan alu a thing ringota I buai zia chu ka hai hleinem I thil buai puina lama hun I man na sat zia ka ngai tu a hian alian thamin apoi mo tok hle ang ti chu ka hria alom chulom chu ka hra thiam lu tu ka lom marshal ma se ka tor hlei theilo chu kan chung ko ati ke tura ngai zong nei kher kher hi ani hei hi zong ka tor thei pia lamani atia marshal chuan ke chu tianga I chu alom an du thusam marshal chuan atia an muta ani chu ti taw mak khian ke ti chuan alo tia thila fel huna chuan I hria thiam lo zia hi hra chuak anga inui po ala sa jok hle ta ve ang marshal chuan atia a fel vek to ani lom ni a top vek to ani ber hi beidong fe hian ke ti chuan atia chu tho chuan marshal chu adeng na kher mai han soifia vak ngai na hra der si lo ke ti chuan a soi zum le a marshal tokin khan kanu ka phone a kan chanchin engkim ka hril veka kanu chuan tu ama min tran chuang lo thil pakhat ero min hrila alo tong trai thin thu abik takin nang mata na lo tong trai thin thu ani a soidan chuan amu manga buaina na satak ilo toka itan a tong trai chuan nang ma chan chuak turin pathianin vantir ko atir don ni na lo hmua chuwang chuan a thei ang tokin itan alo tong trai fo thin thu min hrilani atia marshal chu alom ril viau na in han soizom vak ngai na hre chuang lo ti chuan ke ti chuan a soi tum tak chu a soi chuak ta a hetingot thi chuang ka thei to lawani marshal chu wangin hun engemaw ti chen chu kanu hne na khosa turin ka kal dona kan inkar hi achiat vek ma in afala in ngai to na hun kan mamo ve ve ani sandi he chuan sona le anthil boi pui vel hi akal san thei ka ring to lo chuti ni su se chu roi ve nge tha in ka hria a ti chungin a han tho hala sheomati zia alang chiang hle a marshal sandi hi kan hlo to ani hi kan fanu ani to lo inai khat lu to khi ani ber mai asoi thei to lo a mai hupina tap ringot maya marshal thin lung chu ake tak zet ani anu pui chu han poma han thamwa na chak hle na in alo treu hlurang ti a hlau deuh box si ti chuan apan hnaya dimte ako achungin kate kanial lawang che isoi kha adikani keipo hian in ngai tu har chu kamamo tak zet ani he thil boi thak takhi itor reng ka phalbi khleinem inu hne na chuan lowa ha damla engkim a fel huna karon hril don chania atia kate chuan marshal chu apom chota marshal ka mangai tak zet che ani ti hi theihil chuang che o atia marshal chuan kate ka mangai berin reng fawang atia anin pom ta vong vonga kate chuan athom notel fel sa diam chu awala chuaka anin mang thra fela anbung na phorna motorin kate chu atlan chuak ta a marshal chu ama chawin an chauka a chuan a thungoi renga angai to na chu awak thui ngei mai ole tu na tan chuan heti zong hini se abunga toy dewa bung som pangana ronda le thuai ka tumanga minlongai thak sak tu te in zawai chunga kaloma minlongai thak sak le zel tur po in karon ngen le bok chawani e tu na tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ule